Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuanin MSU lam atangin thuchhuah a lo awm ve leh ta a, thu dik lo hmanga inpuhna a awm tiin MSU chuan thuchhuah an rawn siam a ni. Chutah chuanin social media inpuhna dik lo chungchanga MSU thuchhuah tiin issue number te leh date te an rawn dah a, date an dah hi vawiin July ni 14 2025 a ni a, chu chu kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Social media inpuhna dik lo chungchanga MSU thuchhuah. Mizo Students Union, MSU, General Headquarters chuan tunlaia social media site hrang hranga thu dik lo hmanga inpuhna awm mek pawi an tih thu tarlangin Mizoram mipui leh khawvel hmun hrang hranga Zofate hriat turin a hnuaia tarlan ang hian thuchhuah an siam an ti a. Tichuan point hrang hrangin an rawn then hrang a, chu chu kan ngaithla dawn a ni. Pakhatna, Zofate hi kan duh vang ni lovin ram pathum, India, Myanmar leh Bangladesh ah te then dara awp beh kan ni a. Ram hran sorkar awp behna hnuaiah awm rih mah ila, unau kan nihna hi vawng nung reng turin MSU chuan khawvel ram hrang hranga Zofate a ngen a. Ramin ri nei mah se hnamin ri a nei lo tih hi MSU thuvawn a ni reng a ni. Pahnihna, tun hnaiah Myanmar tualchhung buaina avanga Zohnahthlak unaute inkara inhriat thiam lohna leh ralthuam lekna hial a thleng hi MSU General Headquarters chuan pawi a ti tak zet a. Remna hawi zawnga ke pen zel turin Myanmar chhunga Zohnahthlak pawl hrang hrangte MSU chuan a ngen tak zet a ni. Pathumna, Kum 2025 March thla khan Manipur-a kan unaute inkarah buaina tenau a chhuak a. He buaina chhemal thei zawnga mi thenkhatin social media-a thu leh hla an nei chu MSU chuan tha a ti lo va. Zohnahthlak hnam hrang hrangte inkarah boruak tha lo siam tuma hma la an awm nia hriat a nih bawk avangin kum 2025 March ni 28 khan Cyber Crime Police Station-ah FIR a theh lut a. Manipur-a kan unaute inpumkhatna tura MSU hmalakna hian tun hnaia Myanmar tualchhung buaina nen inzawmna a nei lo. Palina, Myanmar tualchhung buaina avanga kan unau raltlante hi MSU chuan theihtawpin a lo buaipui thin a. Heng kan unaute tan hian America ram atangin foreign aid, medical equipment te chah lutin theihtawpin chhawmdawl hna a thawk thin. Hetiang thil buaipui a nih lai hian Myanmar lama kan unaute leh zirlai pawla kan thawhpui Chin Students Union, CSU, te phungbawmah sawm thin an ni. Tun hnaia social media-a hming rawn lang William-a hi kum 2022 chhung khan Chin zirlai raltlan harsatna tawkte buaipui turin ruat a ni a. A ni chauh lo pawh MSU hian kan Chin unau pawl hrang hrangte Thlei bik awm lovin a remchan dan ang angin a thawhpui thin a ni. Pangana, Kum 2024 atanga hruaitu thar kaihhruaina hnuaiah MSU a kal atangin Myanmar unau pawl hrang hrang hi MSU chuan thawhpui a la nei rih lo a. Tanpui an ngaihna erawh chuan unaute tan theihtawp chhuahin a inhawng reng a ni. Awle, khati zawng kha MSU thuchhuah chu a lo ni ta a, an sawi ang khan kum 2024 ah hruaitu thar an inruat a. Chuta tang chuanin kan unaute Myanmar a ni emaw, Manipur a ni emaw, ram danga awm hrim hrim te kha MSU hruaitu ah hian ruat an ni lo tihna a ni. Awle, a pahnihna tan chuan Zirtirtuten vo an tawk tih thupui hmanga Thanglianan a rawn post leh heti laiah hianin Education Minister thusawi a nih ka ring a. Vanglaini editorial ah chuan sorkar hnathawk tih loh tur tih te vo tih thupui a awm bawk a. Sorkar hnathawk thil dik lo titu na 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 chu a vo a tul ve bawk a. A tul anga hrem pawh a tha a ni. Umm chu chu vawiin July ni 14 2025 a Vanglaini editorial a ni a, chungte chu kan ngaithla kawp dawn a ni. Tunah chuan zirtirtuten vau an tawk tih hi kan ngaithla phawt ang. ZPM sorkar hnuaiah sorkar hnathawkten vau an tawk nasa hle a. Nimin khan Education Minister Doctor Vanlalthlana chuan zirtirtute vauna thu a chhak chhuak ve leh ta tih a ni a. Education Minister chuan zirtirtute a vau let ta chher chher mai tihna a ni. Zpm sorkar lak luh hlim khan Chief Minister Pu Lalduhawma chuan pawl ang te, association ang te, a department pum ang te ah tunah hian min beih an tum mek a ni. A bik takin Police Department ah chu chu a awm mek a ni tih thu a lo sawi tawh. Kum 2024 khan zirtirtu pawl lam chuan tuna zirtirtu sawn dan hi zirtirtu sem rual tumna lam hawiah an ngaih loh thu an sawi a. Higher Secondary School Lecturers Association of Mizoram pawhin August ni 20 khan hemi chungchangah hian lehkha an theh lut a ni. Zirtirtu thenkhat chuan zuam deuh bik an awm em ni tih theih a nih thu an sawi. Sorkar hnathawkte hlawh hi an remtihna tel lovin max atan cut sak an ni mek a, sorkar hnathawk tam tak lungawi loin an awm mek a ni. Aw leh a dawt lehah chuan Vanglaini editorial-in sorkar hnathawk tih loh tur tih te vau, sorkar hnathawk thil dik lo titu na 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 chu vau a tul ve bawk a, a tul anga hrem pawh a tha tih hi vawiin July ni 14 2025 hian an rawn ziak a, chu chu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Zirtirtute chungah hian zawl dawh takin Tihian kan lo awm rei ta hlekin a hriat a, hetianga zirtirtu tu tute emaw puna khawtlang emaw pawl puna hma la thin te chungah hian na takin a hma pawh action an lo lak tawh thin angin action kan la dawn a ni tih hi ka hriat tir duh a. Zirtirtu ten hetianga pawl te emaw tute emaw An lo dawr hi sorkar hnathawkina an tih loh tur a ni a, boruak awm dana zirin hei pawh hi action lak a ni dawn tih ka tarlang tel deuh a ni. Nichina ka sawi ang khan duhsak zawng te kan nei ve ang, danina phal chinah chuan kan duhsak zel ang, kan inhria ang. Danina phal chinah hian thil tam tak a tih thei a nia. Education Minister chuan July ni 11 2025 a press conference a neihnaah Sorkar sikula zirtirtu an thawhna hmun sawn transfer zingah insawn hreh vanga khawtlang leh pawl pun ching an awm tih a sawi a. Chutiang tih chingte lakah chuan sorkarin a tul angin action a lak dawn thu a sawi. Khawtlang leh pawlte chu sikul zirtirtu dinhmun hrechiang leh zual tur leh sorkar hmalakna ngaichang thiam turin a ngen bawk. Sorkar hnathawkte hi sawn theih an ni a. Sorkarin a duhna hmunah sawnin a awm tir thin. Sorkar hnathawk zawng zawngin sawn theih an ni tih an hre chiang hle. An duhna ber hmunah kher awm theih a ni lo tih te, an duh lohna ber hmunah pawh dah theih an ni tih pawh an hre chiang viau. Chutiang chu thil nihphung a ni chung a, sorkar hnathawk zingah sorkarin a sawn a, hmun emaw khaw danga awm tura tih te zingah sawn an nih lohna tura khawtlang emaw, Zirlai pawlte emaw hnena zualko an awm thin hi a zia lo tak zet a, an tih loh tawp tur a ni. Education Minister-in an department mi leh sa sorkarin a sawnte zinga khawtlang leh zirlai pawlte hnena zualko chingte a vo khan hi mi thenkhat chuan sorkar hnathawkte vona ang zawngin an sawi ang. Eptu party te phei chuan politics-a inbeihna remchangah an hmang duh mai thei a. Sorkar hnathawkte vauah sorkar an puh duh mai thei. Zirna siam that kan duh tak tak a nih chuan lo insum a thain a rinawm. Minister-in vokhana thu a sawi hi sorkar hnathawkte emaw, zirtirtu zawng zawng emaw vauna a ni lo a, thil dik lo titute leh an tih loh tawp tur titute vauna a ni. Sorkar hnathawk thil dik lo titu na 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 chu vau a tul ve bawk a. A tul anga hrem pawh a tha. Vau lo leh an chunga action lak a nih loh chuan thil dik lo tih a hluar tial tial lo thei lo. Zirtirtu an ni emaw, sorkar hnathawk dang pawh ni se, ram leh hnam leh zirna a hmasawnna tur a nih chuan sorkar hi huaisen takin kal zel se la, beihna karah pawh thu dikah chuan nghet takin ding tlang ngam rawh se. A pawimawh ber chu Transfer and Posting Rules tha tak neih a ni a. Neih tumin sorkarin hma a la mek a sawi a ni a, chak leh zualin hma han la sauh sauh teh se, tiin Vanglaini editorials chuan a rawn ziak a ni. A bengvar thlak hle mai. Ni e, zirtirtu mahni post-a awm duh ngang lo te kha chu an chunga action lak hmiah hmiah mai kha a ngai tawh a ni. Zirna ah thahnem ngaih a na em em tawh a, chutiang a nih laia zirtirtu mahni post-a la awm duh lo a pawl emaw, MZP emaw, zirlai pawl te emaw ka ti ang bel a, mahni duhna hmuna awm la tum ngar ngar ho kha chu an chunga action kha lak a ngai a ni. Sorkar hnathawk nih chuan khawi hmunah pawh awm theih a ni a, khawi hmunah pawh ni se tia awm thei turin ram rawngbâwl hna hi an thawh a ngai a. An thawh peih miau si loh chuan thawk chak tam tak an awm a, thawk peih si lo te kha chu an ban ngam mai pawh a ngai a. Chutiang a nih loh chuanin zirnaah kan ram hi kan tla chhe em em a, ṭan a na si a. Chuvang chuan zirtirtu awm tha duh lo, mahni pawh sa awm tha duh lo na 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 te kha chu ban ngam mai kha a pawimawhin ka hria a, thawk chak tam tak tha za zek zek thei pa tawp chhuah duh thawk chak ngawih ngawih an tam em em a ni tih te pawh hi kan hriat a tha a. Chutiang anga thawk chak tam tak an awm lai kara a thawk tawh sa ten an thawh that duh si loh kha chuan an ban ngam mai te pawh kha a ngai a ni. Chu chu kan sawi ve duah teh ang. Aw le, khati zawng kha vawiinnia kan rawn tihchhuah theih chu a lo ni leh ta a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah kan hmuh dan leh kan ngaihdan te min lo tarlan sak leh tliar tliar tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen a. Like, comment, share te khawngaih takin thahnem min lo ngaihsak leh hram tur cheuhin ka ngen cheu a. Tin min la subscribe lo pawh Tin min la subscribe lo pawhin a min lo subscribe zel tur cheuhin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.